Kristaah damna famkim ziak tu sang te Ronald Isaya bung som nga pathum chang lia tanga chang ruk ani chuan kan nat na te phurin kan lungai na te po aphur nge ya nima asela ke ni chuan lungai na tlak buaka pathian vuaka ti re theya kan ngai si a nima asela ani chu kan bo chiat na te awangin liamina oma kan kholo na te awangin vuak thitlinin a oma kan thlamuan na tura thunun na chu achunga atla a avuak na volte a ti damin kan omta kan za hian beram angin kan wak bova ma ni kong konga kan peng thewa lalpa chuan ani chunga chuan kan za a kholo na chu a ngat ta a he chang lar tak mai hi kan hre ani mai the ma se kan tharau damna a chau kanin sorbing tlat thin Kristaah Isua hian damna famkim tharau rilru taksa damna avain min rompe ani jok kan mi hring hlui sualin alo boy thin le ti re thei em thin kha crossa Isua thina chuan ti hlumin alo om to a tho le na chuan eden huana bo chiat na lo thlen ma ang khan Kristaah chuan thil siam thar kan lo ni le ta ani kan lei taksa a sualin natna lo thlen thin ma se Kristaah ne na chang tu te a ne na a chang thei ngai lo min ne sak vek to turin na chuan kan dam to ani thamuan na chu changin lo na ten mun an chang thei to lo sual chuan kan lei taksa min ti hlum na hial khop nat na po ron thlen ma se keima ni tak chatuana nung reng to tur kan tharau hi a khoi thei le khoi phak ani to lo lalpa ring tu chu chatuan nun na a alu na kong alo ni pha dai ani lal Isua khan sual reng nei lo ma se kan sual awanga kan tor tur zong chu min mangai na awangin aron tuara re om tin reng chu tuarin an chedong te an ti hlum na hmuna ngei keini an chedong to te tor ai zong a tor nuwa khen be a ti hlum alo ni ta zoka avuak na volte a ti damin kan om to ani kan duang anga khosa pathian ma a mithi mai ni to kha a tho le na chuan mi hring thara kai tho ve in kan lo om to bokani kan hne na ta kan kholo na minda son sak to miau chuan Kristaah Isua kholo na nei lo angin pathian ma a min din tir thei to ani chu kan aya palai ni in pathian le mi hring in kara palai om chhun ani a lalpa Isua Kristaah chu ahun tak zela kan momo te kan thlen na tur om chhun pa pathian ma a min soi pui tu chu ani ama lovin fel na reng kan nei lo Kristaah chu kan ai dingin ama aring tu ten thiam kan channa ani pathian thu hi hriat na maya hriat tura hril kan nilova kan rina kan nun pui turani Kristaah chuan thak dang lam mai nilovin mithar thil siam thar kan lo ni to zokani sual putak sa chu khen be a ti hlum alo ni to chu wang chuan tu po Kristaah a om chuan thil siam thar alo ni a thil hlui te chu aral vek to ani engkim siam tharin a om to a chu aringa piang te tan damna ani aring lo le tharau thiang hlim nei lo te ero thi na fa an ni jok si a lalparin na a nun thar nein ilo omang u sam som thum pani na chang khat le chang ni abo chiat na ngai dama oma asual na hlia khuwa oma chu a enga thole mi lalpan kholo na neya arwat lova a tharawa ti derna reng om lova chu a enga thole lalpan mal som churo se